Chibai leh vek u, tun tum chu kan tute tet laia snowboarding competition intihsiakna kan tel thenkhatna ka lo share ve leh ang che u. Lung hi leng ve thin a, kan tute tet lai hianin hei han hmuh ang hianin weekend tinah thlasik lai chuan competition nei turin kan kal a. State hran hranah kan kal a, kan bul hnai competition awmnaah chuanin kan kal kual ve nasa thin hle a ni. 23rd? Oh, so, so we have, he's a little bit so older. 94 and 24, right? And 63. 63. Yeah. Can you These are good numbers. Can you tell Richard the number? He knows. He knows. He knows. He's Okay. seen it all. I gotta go. How are you with there? Oh my goodness, let me see you. Are you excited? Are you are, are you excited? Are you all set? So you, you going on those? You on that? My head really hard. He must have fallen. He knocked the clip off of his car. No, I'm just qualified. No, Oh, yeah. Rooney. Okay, sometimes sometimes when we fall down, we, we have emotional boo boos. You you're gonna be fine. Everybody falls off. An emotional boo boo and an actual boo boo. Tute intihsiakna hianin ah kan tel ve reng a kan lo tang thei em em a With the stand up. hei Stand midang te up. pawh ni tho fa ten tu leh fa You are te an 63 rawn and hruai ve a midang te 94. pawh kan tang hlawm khawp mai a ni. I'll be right back. Back to back. That's where they're going down. Ooh, the- Ui. And also, I was the last to go. Normally they would have delayed it, but then they were just like, urgency to get out. Okay, they're getting ready for their race. Woo-hoo-hoo! Tuna an in tihsiak tur hi border cross an tia hetah hianin Lassie! tlang atangin khutah an thla dawn a ni tihian an in tlanchhiak dawn a hei Runte leh Lars te pawn phur khawp mai a hei an han in warm up vel a hei You, you gotta ring your dad, okay, an Dad, en when mai they're going. chuanin an Daphne, kalna tur hi a hlawm viau a hei khutah a tawp thlengin an kal ang a chuan an rawn inkhai chho leh ang a vawi khatah hianin mi panga vel a heat ah hian heat khatah hian vawi panga vel an awmin ka hria hei chuanin a top a top chu kha an la ang a chutah chuan a final semi final leh final an va ti leh zel dawn ni hei keini pawh kan tang teh mai nia kan au chul mai nia hei zah pawh kan dawn thei tawh lo. Rooney, you're gonna be like a Superman. You're gonna zip it down. You know that, right? Yes. Kristen, no pushing. Riders ready! Yay! Attention! Go! Rudy, go! Go, go, go! Ah! Rudy! Woo! Go, Rudy! Tuna competition ve thung hi chu giant slalom Here comes an ti a border Lars. cross kha chu a huh ho a intihsiak ania giant slalom hi chu ah mahni a lo chhuk a ni a an timing kha ah sana an lo en a a timing ti tha ber kha pakhat nan ni mai a hei hi Lars te a ani e. Awle hei tunah chuan Seven Spring Mountain Resort Pennsylvania lampang kan rawn ah ti lang leh ang a he hmun hi ah. a lian em em a kei phei chuanin a nuam ka tih ber a ni a ski resort ah. Keep going, Rudy! Hei hi run te ania hei hi a tlu bawrh bawrh mai kei lah ka lo nuih za bawk sia an ih competition an rawn vur thleng thlak na hi a sang in a hlawm em em mai a ah keini tan phei chuanin han a bula han kal pawh hlauhawm tak a ni ah tlang chung atangin khutah an kal thla char char a an competition hi a hlauhawm khawp a ni. Awle hei half pipe Colorado Copper Mountain lamah national competition ah last te te pawh an tel ve a kan zu kal ve a hei tuna mi hi a nia hei hi half pipe hi kei chuanin hmuhnawm ka tih ber a ni competition ah hlim takin kan hun te kan zu hmang zo ve a kan lawm hle mai. Awle khati zawng kha tuna tan chuan lo ni leh se kan lawm em em e thank you so much and God bless.